hian te chuan no pangte ni chunga apa in thi sana wangle tha sak ani na chuan in phubalak duna lian taka nei tir ta a apa thi na phuwa chulak ngei atum bokani chuwangin nasa takin de kha po azir renga alo puitin chau nu chuan SR company a chuan alu ta ni SR company chu athuna in hnuaya omtira chairman ngei po chu pai chua atuma chairman in ama ban atum tum khan hian te chu nasa takin thin rima chairman a kor oma chuan a tham saka tha ngei tumen chairman ru chu banga chuan anora villa chunga trophy la chuan achuzom ngal bokani a hnuwa chuan hian te an toma chu tuial theite leya chairman ati hlum ngei nan villa pumpui cha hal turin ati boka toma chuan poisa a ain thapna sadawangin leiba tam taka nei truna ti chuan hian te an gurani chu bia in jung hiana athanga a o theinan chairman in avila lama kalwa tur adu thu shil turin ati ngal bok ma se director so kha chairman in chuak tur a shil nu khan alo la homei lova alo om khomong chuni in hian te an chairman khoi lai te chiang takin alo mu ve veka hian te a chua nuwa chuan director so chu villa chunga chuna luta ma se police hau kau ero chu atum boy hau lo thung a chan chu chairman abora la nei chuan hian te chu man ani nge nga ti chuan anin SR company chu a chan thei dei aringa ni thimai theidin munading mek chairman chuanin director so tran puina chu angena ma se director so chuanin chairman chu chana hnekin arin em hian te ana ati dana te chuan atong elle ta dei zoka le lama chuan gurani kha lo lang la in hian te anti tura ati ang chuan jung hian chu chairman a villa lama kal tur chuan alo bia jung hian chuan vacation house chu theng tha in chairman chuat lai alo muranga mu chu la thong leya chairman chu rang theang bera pon ma hruai chua chu atumani chuti mek lai chuan to makha lo let le to in hian te soi angin a vacation house chu hal tumen khonwar tuite chu aron the ta a mei chuan an dep kai ngal bok ma se vane thak takin jung chu chairman pachung chun ala ding chuak theya director so chuan lo mula in chairman chu adam chuagani nga chuan ama chu SR company atanga ban ani ngal don sia a chan po chairman a chan si lova atong khum waka wang khan ani chairman chu thingei se ti awangin jung hian luwa chuna vong ngal popa director so an inthiar film atum lai tak chu toma chuan in alo mu fuwa ma se toma chuan thil dang boy puim hasalavin hian te soyang ngei jung hian chu chairman chutna na aman tak trophy chu a hom tir ta a ti chuan police lamten jung hian chu akut je thlate fin fiana a om vek ni angin an thiat thei pha ta ni director so po chuan in SR company a bana chu thelutin jung hian hena ngai dam adila ama masial na awangin mi pahnih te nuna chu alak sak thelania chu wangin ama chu ni tin mai hian ma ni in thiam lo na hlirin alo khat thin hi lo ni jung hian hena chuan abana lekha chu chairman hena lo hlan chok sak nge tur chuna nge na mule turin huai sen na nei to thot lawani chairman chuan suai le jung hian ate chu a in biak puya hian te pa chunga athilo ti tak chu ashil hian te pa technology siam chuate lei sakadua ma se hian te pa chuan leitir chu alo rem ti lo chumi awang chuan anin hau boi pha na samaya ti chuan hian te pa chuan to swal tokin chuti lai huna chuan hian te chu no pang mai lania damdo in om na man tur te eng ma la nei silo chumi awang chuan hian te chu chairman puina deal turin anin lama chuna kalta topa ma se chairman chu athin lo la rim rengin hian te chu kalbo ngal turin a shila chairman chuan hian te chu beidong takasiamin apa po chu alo chan him sak du hau lova ti chuan hian te chuan no pang mai alani awang chuan shethiam phalavin apa chu chairman awang liaw lewa anuna chan ni anga chuan ngain apa thattu chu chairman ni nge ya chuan ngai nget tlatani athin lung chu huat na thlirena khata SR company a lu ngei tum chuan ro man na asiama chu po phwalak tum ran chungin chairman chu hian te laka chuan a in thiam lo ema ma se hian te pa thi na chung changa mo phurtu chu ani big hau lova damdo in lama an sian ral te ahun tak apek sak du lo wang mai chawani en kol na amu that lo wang chuan hian te pa chuan anun na hlutak chu achan pha ta a chairman po chu a in thiam lo ve hle ani chuwang tak po chuan hian te chu tual tha tum tu ani ti shereng ma se a thup sak ta zoka chumi aya chairman chuan hian te no pan lai chung zonga siom na alo thena wangle nuam lo taka lo siam thin na te awanga zang na dom nan a company chu hian te hena hlan mai chu aril ruk ta zoka
ni reilo te nuwa chuan China lamle SR company te contract sign ni chu lo thengin hian te chu function anai na hmuna chuan thinrim takin lo luta mi zong shia ta chuan chairman in apa atha sak thu hi aron shilani suai le jung hian te pani chu lo tong chuak watin apa chu chairman tha ani lo thu an shila ma se hian te suai ni rofim po apu thei to lova an thu soi eng ma chu angai thak sak du lovani chairman chu lo tong ve in hian te laka ain thiam lo zia ti lan nan hian te laka ain thiam lo zia ti lan nan a ser chan ve lai mai chu a hlan du thu a soita a hian te hena chuan engia du azota asoyanga piang chu ui hawlova apek tu thu ashil bok hian te chu nun rong mel taka nuide usukin do kana chemte lawin chhap chu aban zal zala suai chu aman ta thut mai a ngonga chuan atin taran maya chairman hena chuan athil nei zinga angai tu aber mai lak sak ve adu thu ashilani ti chuan hian te chuan suai chu elevator a shroin inchung bera chuan a chhopuya hian te chuan suai hena chuan SR company alu ni atanga chiarin voitam tak phubala theitura hun tha anei thu hasoi chuak ma se suai chu lo hmangai man to sia suai in apa achan mei tur chu angai ngam box silo chu wang chuan apa phubalak sak tur po in tim na le she na anei pha tlat to sia a hmel mapa fanu nge mai a hmangai wanga na taka aom thu te po asoi zelani suai hena chuan zotin min lo hmangai ve to thin reng em atia suai chuan voi khat chu alo hmangai ve to thu ashil ti chuan hian te tha chu ati muang ve le nge a ma se ke lo ngai dana chuan alai na ta wang chaw soi ni in kangai deuh tat mai midang te po chuan in inchung lam chu lo thlengin hian te chu in bek dai to turin an shila ti chuan hian te chuin a hmangai suai chu jung hian hena chuan anam phaya hian te po in kirle to chuan a tur dang kong aom to lovani ti sia in chung sang takatang chuan a zuang thata a hian te chu anau pan laya apa in abora sana wanga thinlung suale khak na chu pai ni in a khongai thak tak zeta alo puitin nuwa chuan SR company alutin a mel mapa ngei mai nen chuan ain ma chhon thina ma se atum lo dek main a mel mapa fanu chu alo hmangai man to sia chumi awangin apubalak tur le tur lawa chuan aril ru po ain kha boy ve na sa hle bokani thon thu top na chuan suai chuanin jung hian anui na apek jungbun pati chu phor chuakin jung hian nen chuan alen bun tir ve a ti chuan jung hian a po in jung hian na ani na angein a hmangai suai po chu a fop theita a thon thu chuan top na du om tak nein ain tu te po an lim ve veng ta ni dik fu lo mo